Chibai levek ole he video hian willpower chungchang kan soyanga tumru na emo pau khauna kan ti don nge kan thil ti du te tluk san mai lova a thazo kan thlan tlat theina kha Mahni ril ru le taksa kan thil ti te thunun thei tura chakna te poniang chu ale khabu ming hi the willpower instinct ti ani a aziak to hi Kelly McGonigal ni in Stanford University an psychologist ani ti chuan video dang tha tak tak en zeli du chuanin lo subscribe vela milo share sak phei chuan kalom viau don ani he video toblama hian inga tinge Mark Zuckerberg hian korong ai hlira hak ti kan soyanga chu willpower nen hian ain zom rengen ti te poha kan soi don ani ama sabera chuan enge willpower ti hi aziak tuina shilfia dan kan ti chuan ahun taka o kan ti theile ahun taka ai tia kan hnar theina power khani dani chu kan nun kong sang sanga khan e ina ni emo zuk muam te na tho te hun man dan konga te jing tho te thleng po ina niang chung kong sang sanga mani ta na thaber thlang lui chat chat theite chu mishing self control nei cha mani inthunun thei mitumru kan ti te chu an lo ni le mai ta mishing hian thlok pakhat chau nei ma ila ngai tua dan le du dan ril ru hi chihni kan nei theya keimani a mi chihni om angkhan lo mi thla taila chung mi chihni te chuan du dan tha le thalo kha an neya a khoi jok du dan nge kan zom jin jok anin elna konga khan tunge chak jing jok ti khan kan willpower chakle chaklo kha ashilta a lasiam tu po in indona zonga rap thlak ber kanun hi ati angdeu khan keimani a khan thil thati du le thil thatu du lo kha anin sual thinta ni kan taksa ta na thil thalo kan ei don lai te kan ti don lai takte po hian kan ril ru khoi mo lai chuan e hei chu sim ka ngai mangai chu jok chu ei thin taila tia a tha jok thlan du na kha ril ru kan pu thina ni mase kan zom lo ti na kha ni mai thinta a thadu lo hul hwal hi chu kan omlem lo ani khoi mo lai chuan thadu na ril ru kan pu tho thil thalo ti thin te po hianin sim du na ril ru te chu an pu ve thin tho ani mase asim du lo zo kha an lal tir ti na kha ni mai ta a thil danga po sum man na chungchanga te hun man na te nangma ai ril ru pakhat kha chuanin lekhabu te hi chhiar tamila ti kha du na inei ani maro chu phone khoi po khai du thawa kan du na kan lal tir zok zok kha ni mai ani putluang te an lal du kimi ati angdeu khan ke mani a hian thil du shan nei kha chinien omta ni chu chuan pathian kan hnai le hnai lote ma kan son le son lote kan shi se le shi se lote po kha a shilvek ta ni chu kai mani a du pahni omjinga chuan a thalam kha kan thlan chat chat thei reng chuan kan willpower kha achak tha mani inthununna kan nei tina ni a maro chu a chelam kan thlan kan ti chuan kan willpower kha achak lo mani kan inthunun thei vak lo anuam lam kan thlang tina kha lo ni ta ni kan nuna thil thajok thlang zel thei tur hian power chi thuma omta ni chungte chu I will I won't le I want I will ani chuan ka tinge yang kan ti te kha thil nuam lem lo po ni se kan ta na thasi ti lui thei tura kan thei na kha entirnan darkar kha chung in soi zoi tang kha anuamem atira phe chuan anuam jok jok lo ani chu ai chuan TV ma sofa a thut dera TV en te kha anuam jok dai ani mase kan tan kha na thasi a I will exercise ka in soi zoi nge yang kan ti thei na kha I will power chu ni a ador le I won't ka ti lawang ka ei lawang ka zu lawang kan ti thei na power kha entinan le khajir zo ma in tu ma text ka reply lawang ka reply chak reng mase ka hnarang tun thla chung chuanin ke thlum ka ei lawang ka kha chuana chak mase ka hnarang kha kan ti chak po a that lawa wanga kan hnar theina power ka I won't power ati chu ni ta a pathumna hian
I want ka du long term ta na kan thil du tuna kan du na thalo aya mahuna ta na kan thil du kan go lam kan pan theina tura kan theina kha power kha I want chu ni ta a hemi awang hian kan instant gratification kha long term success atan po khan kan thlau thlak thei pha ang entirnan zan ina hian khwa alo vot viau ta a le khazir te kai lo pe lo ta ni muddai khai cha ka ma se ma huna khan lo thlin te pas te khai du si a chuwangin long term ma ithil du nei theinan kan zan ina chuan izir ta sham shama khata tuna nuam po I hnola long term success iwa mu dai theina ka I want power ati chu lo ni ta ni chung power pathum tumru na kong thum control tu bik chu kan thluaka hian a oma kan thluaka a hma lampang prefrontal cortex anti hi ni a avelama achung lampang hian I will kan ti ka ti ang kan ti theina kha khami kha athununna ading lampang ve thung hian I won't ka ti lovang kan ti theina kha chak zong takpo nar thei tura chakna min petu kha he lampang ading lampang kha na lo control ti na ni ti chuan a hnuai dewa alaya mi hianin I want kan ti ka du kan long term ma kan thil du lam pan tlat theina kha a controla min remind chin thung ta ni chu aum zia taka chuan kan thluak hi helaya a hma lampang prefrontal cortex hi a chak thata a hrisel chuan tumru na le mani kan inthunun theina power kha kan willpower kha a chak don tina lo ni chu scientist te mu chhuani a abul bera chuan kan thluaka chak thatangai tina ni chu kan thil du na ringot kha atok lo drugs ngei du te sada ngei du te khangte po khan an du na ringot kha atok lo tok se chu thok le khata kan ngei phiar thei ma se kan du na ringot kha tok lo ta ni ti chuan crime lampang hi in ngai thachina ni chuanin in shiat ka ringa twal that tu te thluak lama har satna nei te hi atam jok chu te laya in tau palte emo te laya soisak tok thin te khatiang khan ni thina ni chu wangin kan lu lampang hi ven thatangai ema helmet te khum tai mak turani a lir thei khaltan chuan ti chuan nau pangpo hi an luwa ben te an luwa kuk ang chi te kha ti lo shama thani a chan chu in lo in beng kholo theya chu wangin lu lam hi chu pumpe sham kha a thani kan willpower emo kan thluak po hi ti shol exer ang deuh hianin muscle build ta anti sek thin ang hian kan ti chak thar le theya wa nei thlak takin chu kan ti chak theina tur kong te chu kan soidona ama sabera chuan meditation ril ru le taksa sorbing taka hun man na hun tur ka insiam thina tha a meditation hi sa khodang ti tur bi ka ni chuang lawa khoi molai pui thiam emo khatiang hawinan ti tur bi kha ni chuang lawa tin pathian kan hlat pha na tur po ni chuang lawa tunla e chuan meditation ti kher lo point quiet time te pon tia tong trai nan te ponan mang pa thau thin ta ni chu wangin lo hlau lo ta ola abul tran nan chuan rei tak po khangai chuang lawa minute nga lek pon kan tran thei ni meditation hi thluak soi zoi na ani piala ma hian kan thluaka prefrontal cortex kan ti kha khata thi sen luang lu tur kha apuya blood flow kha puya atikal thani chu ril ru ha na te chok theya kan thil ti le thil zira te in focus le zual turin min pui bokanga mutlama min pui thei boka meditation thatna hi chu attama indule google te pokhan lo envetaula apoi mo bera chuanin muang changa thok kan la ka kanin meditate hian chu slow breath meditation antita a chutia kan ti chuan kan lung phu phu dan kan heart rate variability hi ati sang ta a muang fan ra ya kan thok khan mani in thunun tak ni tur chuanin kan lung phu kha rang lovin amuang tur ni a mase a phut dan in kar kha asang tur a rei tur khan ta ni kan heart rate variation kha chu slow breath meditation chuan apui thei ti na ni thok lak dan pon loi lu tuk le rang lu tuk te kha thalawa hei hlo om thil kan ton te hian kan lung phu ran thin hi khami beng dai tur khan thok te kan lawa ga ti khan kanin beng dai thin ani
muangdam taka thok lak te hi zira tha a chu chuan anxiety te depression te stress te kha lo control ve dei thei ni chu kan ril ru te ti chak thei boka mani inthunun theina konga khan min pui bokang chuwangin ril ru chak te mani inthunun kan du chuan meditation hi practice a thani chu panhina chuan researchers ten mani inthunun theina konga experiment an nei nuwa an hmu chhuah thaber chu taksa soizoi exercise hi ni a kan thluak le taksa ta na tha ti chu kan hri thawa chumi pialama chuan mani inthunun nan po khan alo tha em ani zirchian na atel participants te kha thlani chung lek regular taka in soizoi turin gym membership kha a free in an pe ni chumi thlani chung chuan an nun kong danga khan chu tisu ti kha engma an shil chuang lawa ma se chu ti chung chuan improvement khan na sa takin an nei manani exercise la laute ain an diet an controla junk food an eitlema sum atul lova an mangtlema zia zu in an zu klem pha a zu inin an in klem pha bokani an na thole an zirla ya te ma an sonin anin focus theile zwala automatic khan antana thalo nar thein antana tha thlang thei turin an willpower kha ati chaktina ni chu exercise yan kan thloka neurotransmitter sang te ati chaka ril ru po ti chaka mut that konga min pui ti te po video donga khan kan soi to a kong sanga kan ma son na tura dam doi chaber chu wonder drug anti chu exercise hi aloni tani chuwangin mani inthunun te kan du a tumru na te chel na te thil ngei kan du te po khanin exercise hi lak tam le zol kha thani chu chuan kong sanga khan min pui don ani chu apathum na hian khang kan soitak pahni tena aken tel chu zan mu thathi ni kan willpower ti chakna na thil tangkai tak chu zan mu thathi ni a mut rei satle emo tho tlai satlia kha ni lawa a quality kha a thatangai ni zan kan mu that lo hian do theina te po kan tla cham thina mut te off to a kan thil tia te po khan kan in focus theilo pha thina ni chu wangin zan mut kha kan ngai poimo turania in meditate le exer lak that khanin kan mut kha ati tha a tikhan ain khaidia chhozel ta ni zirchian na ina tarlan danin zan mu tha te hian thil an sim du hi an sim ol sama narpon ol sam anti thina ni om zia chu kan mut tha thian thil tha kan du thlan theina kha achak kan willpower kha ati chak tina ni chu atober palina chuan poimo deuh chu mani invuak chhiar lo bok turani habit tha bil turin kan be ve tangtanga emo thil te sim tumin kan ngei ve tangtanga mase achang chuan kan tluk san vele thina ni khanga khan in thiam lo na guilt kha kan nei thina in feel ve ve thinin ka ringa thil kan procrastinate lai te po hian ti tur kan nei reng kha tlan sanin thil dang kan ti san lai te po hian mani in thiam lo na kha ke mani hana om thina ni thil kan sim wangwanga kan ti le te hian nuam lo kha kan nei chin mani in thiam lo na khan kan thil sim du tak kha ti le turin min nor liam le thina ni khanga kan ti le zeu chang po khan mani in tong chiat wak lo wila a ka sim ve thei don tak lo ni hi emo mani in thunun na ka nei ve tak lo ni hi tia a che zonga in soi reng lo khan kan hmangai te du sak taka kan fui thin ang khan mishang angin mani kha in fui thin turani mishing mai kan nia tluk chang te omanga kan kong tha pan na lam kha kan pensan thui lutuk ma khan pan le wat jok turani in thiam lo na khan min hne lo se ti chuan kan in thunun na kha kan bil zel don ti na ni chu atobera poimo deuh chu kan willpower hi battery ang deuh hi ni a phone battery te po kan man chuan alo lo thina ni chu tiang che chu ni a jing lama chuan du te po kan thlang dik theyang chu wangin jing lama chuan ril ru chak thin le khazira tha te kan ti thin hi tikhan nileng in du thlanna te naw haute te inge ka ayang khonge ka kalang ti mai du thlanna kha kan siam renga ti chuan zar lama chuan kan taksa le ril ru te alo chawa kan du thlan tik theina
khami willpower kan ti pokha alo in train ve ta ni a battery kha alo tlaniam ve chuwangin zirchian na chuan zan bazara te hian sum hi du ain an hmang tam thin an tia ni chuwangin a thabera chuan thil ti tur poimo bik kan nei ani chuan ti masak le ngai poimo masaka khan neila chu chuan du thlanna dikha thil poimo kan man thei pha anga thil poimo lo kha chu nakina hnuwa te po kan lati thei tho ta ni jing tho ve le online angchi te email check reply angchi te ka kan willpower battery a hek masa tu tangkai lo ni ta chuwangin nga tinge Mark Zuckerberg hian korngai reng korrongai hlir ha kan ti chuan a willpower te adu thlanna a decision kha kor hak tur mai manral khoral kha a phal lo chu ai chuan a decision kha til tangkai zo ka man theinan korngai hlir kha a hamai chin ti na lo ni ti chuan khati zong kha willpower instinct kan review thei chu ni a apply te point lo tum ve nga ti chuan lepeka kan hmule thodonia